Ka duh lo ka ti thin a maw? Aw. A ka naute hianin hei lei leh tah te ram riah nuam ti mi kan nia kan riak an sawi reng mai a. Chu chu hmanzan khanin kan hrilh a nia. An rawn ti dawn che an tia kan hotu nu phei chuan i ngai lo. Ah tawn tam pawn nei lo thil zahthlak a tia. Ah. Ka pa kha min lo kawm tawh a. Aw. A I pa pa fa kha fa Pu Lal tih te chu. Pu Lalsanga mi kha. Aw. Aw. Ni kha. Mm. Tunah kan sawi duh pakhat chu. Mm. Motor khala ei zawng ka nia. Aw. Sangkha zakua 83 atang khan motor ka khala. E. 65 a piang ka nia. Aw. Chulai bawrah chuan i Tunah khan tih a la ni chuang lo va, kan sawi eng hawk hawk duh mai mai na chu. Khami atanga sawi chho va, ka tawn atang khan a bul deuh atangin kan tan dawn nge? E, tih chi dawn lutuk kha kha. Nia. Motor khalhna pawh khan tawn kha i ngah dawn la. E, ngah. A ve nual mai thei maw? Aw. Sangkhat zakua 65 January. May thlan May ni kua han ka piang a thaw tan zing dar kua chuan ka sakah hmasak ber hi sangkhat zakua 77 khania Aiduzawl ramah leilet kan nei a kan leilet ah chuan silai hi ka la lek kawh zo vak lo chuan ka pa hian han kal ve chhin ta che tia kan leilet kha lawi tlatna te nia pai vek vuk mai. Tum khat chu lawi kha sakeiin a lo seh a hnahkhar luiah khian khi sakei khi lawi khi sakeiin nge ni dawn ching hniain a ei phut dup mai ka tia ka pa khan a han en a ching hniah ni khi ti mai a ching hniah ni chuan ka han chang teng ka tia silai kha ka lek kawh zo lova kum 12 mi ka nia. Chu chuan la nau hle maw? Nia ka han chang ve ta then hung karah ka thu a ka rei tak reng si kha ka pa hian mi rawn ko va ka chhuk thla ta a ching hnia mai mai chang reng ngai lo ho lutuk a tia a tuk zingah chuan ka han kal leh a hma deuh a a lo ei thar leh dup mai hnu kha ka hrethiam chuang lo va ka pa khan chang tawh suh A tia kan hawn khan sakei alawm a ti ta. Mahse, hlauhah pawh ka lo nei chuang lo va. A hnu chuan kan riak leh ta a thlangah chuanin sakhi tlan kha a awm a, sakhi thei hi. Ka han chang a tah chuanin ka sakhi chan chhuah khan min rum a ni. Sakhi in min rum thei mai ni ka tia ka chhuk thla ka um ta. Mahse ka lo hrethiam lo kha lo nia. Ching hnemal chu lo ni tur a nia ka pa nen khan han en leh ta duh kha maw. Ka um kual vak vak mai a ka kap thei si lo kha. Silai lek kawh zo chu ni la ka kap thu tawp thei nga. Thing nghah chhan deuh lo khan ka lek zo si lo a. Chuan tum khat chu Ka pa khan i peih leh han kal leh rawh tia zingah khimi Aidu zawl khan kawn bul mai khi kan lei let kha nia. Aw ka han kal leh nge kha tia ka han chho kha hla deuh mai sakhi hu khi ka hria ral leh lamah. Aw ka tlan phei ta kawng sirah hianin a lo hu ka engtinge ka kang aw khawi hi nge ka hlan chhan ang ka tia ka lek kawh zawh lo vang khan sial hmakung kawng sira an fik kha ka han silai hmawr ka han bat a hla deuh hlek viral ka han hlang kha hla deuh hlek a awm kha ka han kap ve ta mupuiin zuang zawk mai silai ri si kha ka haw thla ta engei ka a tia a sakhi ka kap a a fuh ka ring ve khawp mai a tia ka nu nen ka pa nen chuan kan han chho ta khawi tangin ngei ka tia ka tang hian ka kap a tah hian ka hlang a khi ta ding khi nia ka tia. He khai a hi kap hle mai a, mi pangngai kahna chi sin mai kahna hi tia fiam thu khan. Ka nu nen ka pa nena kan chho kan han en chu ka pa khan a va bia a fuh ve tlat mai hei mupui ni kap sia thi thla zul mai tia kan chhui kha sakhi chal deuh mai kha lo tlu ve reng mai a. Aw chu chu kum 12 mi ka ni. Aw kum 12 sakhi chal kap chu A ropui hle mai. E kan lawm ve khawp a maw? Chuan a kar leh khan kan biak leh a, ka unaupa ka ni fapa Biakhluna hi a kal ve ta. Sakhi te kan kah tak kha chuan a chak ve aniang chu. Riak kha kan chang ta tlangsam ram an ti ve Aiduzawl khian. Aw. Chu lamah chuan lawi kawng hi fai hen hun mai a tah khan sakhi hnu hi tam em em mai ni. Aw. Kan thu kha a chung zawkah khian thu la silai a keng ve chuang lo va. Bengchheng miah lo la i hmuh chuanin ah zawi te in fai fuk ang che ka ti a. A rawn chhuk thla ta sakhi nupa hi ka hmu a ka inher zawi te te khan ah biahluna ka chunga thu chuanin kai tai rawk a ti vak mai a e tlan ta huk tuar tuar mai nga te kha te ti ka ti a leh tawng an thiam a mi a ti a kan ti tan ta vek mai sakhi kha thlamah kan thleng thla kha ka pa bulah khan ka sawi a engtin nge tia tia kap tawh rawh ka ti a leh tawngin a ti a tlan ta si a chuan Aizawl ram kan han nei kha sakhi hi chu a farm a ni ringawt mai ni. Ah lei let fai te khan rawn kal a kap nasa mai a kar tin khan kan kap a ni mai a. Chuan keimah hi sakap tam vak ka ni lo a pasal tha pawh ka ni lo va. Sangkhat zakua 83 khan motor ka khalh ta. Tah chuanin Chu ka kum chu la naupang viau ang. A nih chu. Aw, kan licence lakna pawh kha Khatla khan Transport Department MVI an awm a, Mazumdar a nia. Min han test thin a, ka confi ropui mai si a. Chutih lai chuanin Chaltlang chhoah te khan min tlan tir a ni. Pu Mazumdar a khan ding rawh tia ka ding a, kal leh rawh tia kan kal leh a, sawtah Khatla kan tlan phei ta. Kan tlan phei kha, Mama, driving ah chuan i tha, i kum zat hi tlem in rawn ziak tam hret rawh chuti lo chuanin ka pe thei lovang che tia. Kum 17 vel kha ka la ni deuh mai khan ka hria ka sawi sual em aw. Tiang vel chu ka ni a. Chuan min pe ta a ni. Kan va kal ta, driving licence kha ka nei a, motor ka khalh ta si kha. Traffic ho khanin min phar ding a, naupang kum tling lo motor khalh thei lo tia. Driving licence kha ka nei ve tlat mai bawk sia. Chuan kan khalh ta, supply te ka thiar a mi motor ka khalh a, am veng a mi Pu Zalian Tluanga motor te, Chanmari ah khanin Pu Zarmawia motor te, motor kha khatih lai khan kan nei lo va. Kan nei reng a kan hralh a, khami vang ka rilru na khanin ka pa te hian an hralh kha e motor lamin ka kal dawn lehkha zir hi ka peih lo ka tia. Bei leh ta kha ka nia. Chuan mi ram vah hun ang pawn kan ram vak ve thei lo mi thuhnuai a awm te kha kan nia. Mahnina kan han lak ve chinah pawh khanin a ba thla va la Pu Zalian Tluanga te khan min pe ta ka motor khalh lai chu a phurh chhuah rulh tur ang reng khan. Mahsela khatia kan tih kha ram vak tha ve hman lovin buhfai phurh tur a awm loh ve leh ten ka ram vak ve chauh zel ta. Sakah hi ka ngah teh viau lo. Mahsela thil mak tak mai ka chungah thleng ve tlat mai a. Khatia Motor kan khalh kha hmeichhe pakhat ti zawngin ka sawi mai nga mah pawh la dam a, a lo inhrethiam thovin ka ring a. Chu chu ka manga ka hmuh hian ka hmu thi chhuak em em a ka hmuh hma hian maw? Tum khat chu ka hmuh hmasak ber dan chu Fuhuanah kan kal a, Fuhuan hemi high school liam mai kan khawp bul mai hi kan Fuhuan a nia. Ka mut chhuak lutuk Fuhuan kan sam kha kan nau zai rema nen paruk lai kan ni. Ka ti thei thlawt lo kan muhil lawk ka tia an samna sirah khan ka muhil ta. Tah chuan ka mangah ka hmu ta a ni. Ka manga ka hmuh hmasak bera a tawng dan kha mak ka tia. Min hmuh chuan ram kal rawh. Mahsela, chu bak chu ka hrilh lo vang che tia. Ka harh leh ta kha ka harh chiang ka mang a ho lutuk kha. Ka nui ka nui ni. Chuan a tukah khan kan han sam leh kha ka mut chhuak lutuk kha. Ka mangah hian ka hmu leh ta kawr dum suit hi lo ha maw a, puan puan pawh dum vek hi. Khatia a ti kha mahni khan tir khan min hrilh si a. Kan kal chhin teh reng ang ka tia. Ka kal ta kha mi thing phurhna bulah khan sakhi kha lo ding ka kap thlu tawk ta mai ni. Thing phurhna mai a thlangah pawh chuan la ek dawp dawp tho maw? Chuan ka kap thlu kha Saichal kawngah khuan a nia. Khan kan hawng kha engtin nge rawn hawn hman an tia ka kal kha ka haw leh nghal a ni mai. Chuan ka manga bawk khan ka hmu leh ta chu nu chu mi manga an hmuh dan hi mak ka tia ka tawn ang hian an sawi lo tlat mai te pawh an awi lo mai thei a. Kei chu ka mut kha rawn chhuak vak zel mai a eng hna pawh thawk ila. Motor ka khalh lai pawh ni se ka mut lo chhuak lutuk chhuak lutuk ah hianin kan ding lawk ka muhil sak thin minute sawm ang te hi. Khata ka mang a ka hmuh kha chuan kah ngei ngei a ni tawp mai ni. Hei kan khaw high school hi khawlu mai ah hian a awm a. Kum thar tuk tak hian ka mang a tha ropui sia tian ni chhuak tawh mi an vir hut thut tawh biakin tlang ah hianin ruai tur san chan mup mup mai a. Khawi kal dawn an lo ti a, la heng kal ve lawk teng khan mi ram vak an haw vek tawh. Ka han chho kha high school field ah hianin sakhi pui lian deuh mai kha thlun ang hian a lo ding hmak mai a ni. Chutia lo ding chu ka kah dawn khan khawchhung lama a hlauh mang em aw ka tia thang lam deuhah ka hel ta. Kopang bet zawng khan kan kap a, a lir tawp mai a. Ka va rap bet a, chuan ka pu thla ta mai a, hemi kan khawfil ka thlenpui pawh hi a la leng awr awr a maw? Chuan kan thleng thla kha inah khan ka chhungte a then chu a mut duh deuh kha chu an la mu, rawn tho ru, chawhmeh tur va puah ru ka ti a, pawi tlangval hi pathum kan awmpui a, Suma te Vanliana te an nia, Suma chu Pate reuh te mai, sa tha tak mai hi nia, ram vah hrat ve tak, sa kap thei deuh mai hi. Chu chuanin, Umm, a dik dawn e, a dik dawn thil ka hria tia mi zawt duh chuang miah lova kum thar kan zo ta a ni. I ram chu, i vawiin chu i ram kal teng a, a ti a. A ngaw rawh, vawiin chu ka peih lo, a ti a. A tukah khanin local tournament an siam dawn a, football. Chuan ka han dak ve tawh field ah khan field ko a phai tual hnim ah khan ka mut chhuak lutuk tuk kha eh sai sir deuh hian ka mu a ni. Ka mangah khan ka hmu leh ta Pasuma chuanin inah hianin vawk chaw denna tur hi a lo suih a. Eh Pasum ka rawh le a hun kal hlat a ngai lo ka tia awle tia silai hi pahnih kan nei reng a maw? Awle tia kan chhuk thla ta daithlangah hian kan chhuk thla kha lamah khan phei la laman kan phei nga ka silai rik chuan rawn let leh nghal rawh aw thu tlat chu ka tia aw le tia chuan kan peng kha hlam sawmin kan in hlat hman vel ka ring tah chuanin sakhi chal hianin ah thingpil hi lo Di ta pil kha lo khawk ka ti mai maw daithangah khuan a hing lawih lawih kha eng em a ni le ka ti a ka va bih kha thing pil kha lo dit a ni. Ka va kap kha a tleng thla nawk nawk a thi der mai a Pasuma chu rawn tlan phei leh ta engei ka tia rawn phei rawh ka ti a sakhi chal deuh mai kha ka lo kap ru sia kan che tha dawn kumin chu motor khalh hrih lo mai rawh a ti a ka nui ringawt a. Chuan Ngopa ah hianin tunah pawhin eh ka ka patea fapa Lalremliana hi tunah pawh la awm a kan khuah hian. Ngopa buhfai kan han dah leh ta kum kum a lo thar ta January thla lo nia. A kum chiah chiah hi ka sawi vek thei tawh lo. A sawi sual te hlauh maw maw? Chuan Kawlkula load kan va la kan tlan chho kha ah kan let thla lam kha pawl rang thlang vung kawla hmunah khan ka mut chhuak lutuk kha. Ama rem kan mu lawk min lo hrethiam rawh ka ti kawng sirah khan motor ka side a ka mu leh ta motor seat ah chuan minute sawm te hi nghet tak hian ka mu nih ka ring a ka mangah ka hmu leh ta e kan harh kha ka zung a haw vat vat ila sai lang aw ka ti a e aw le ti mai a phur nasa mai ni tleirawl handyman anga ka hruai kha ni maw Chuan kan haw kha ka pa in thingphur turin an bia chu a saichal kawngah in hman dawn em a ti a, ka pa hman lo mai ang, chawhmeh kan nei lo sia ram kal ka duh ka ti a, leh ngawt ngawt thin che kha ti khan ram kal tur an tawng ngai lo an tawng malsawm lo upa in an duh lo sin a ti, ka kap awm e mai saza ka rawn kap dawn a ti a, leh mai mai thin a tia motor chuan kan tlan phei ta. Tia motor a kan tlan phei kha Sahlam tlangah sawnin sakhi lo ding a tlan ta daih mai. Eu kan hlawh cham dawn a ni anga ka tia. Kan phei leh kha zawng rual hi lo insual a. Zawng rual khan lo ri nuaih nuaih mai zawng awmna ngai pawh a ni lo. Chuan ka va veng i lo thu rawh ka tia. Ka va veh phei kha zawng kha pakhat mah ka hmu lo. Chuan mahse chal khawh kham hnaih hi nia zawng chu ni ngei tho vang a. Ko hnuai ka zuk hawi thla chu saza pahnih hi lo ding a ni. Mawng in e pakhat khanin a mawng a si reng. Phir ngaihna awm si lo khawi zawk khu nge ka kah ang aw ka tia. A hnuhnung zawk ami kha a pa ni ngei turah khan ka ngai a. Ai a hnung zawk hi kap mai ang. Ka ti a hnung zawk kha a zak dawh ka zu kap a lir thla tawp mai a. Chuan Marema chu rawn tlan phei a, Khawi lai nge i kahna? a ti a. I kap thlai em? a ti a. Aw tlai e, lai khawn zuk en rawh a ti. Zawng chhar tum khan saza kha zuk hmu ta chiah. E, rawn chhuak rawh, kan zo lovang. A ti a. Ai, kan haw phei a, kan va pun phawt a kan chhungte. Khatia kan pun kha, a, a thi kan so nasa thei khawp a. Kan zawn na vak mai pum khan kha mawiah khan motor awmna kan thleng kha kan chan darh leh thin ta. Hang te kha a kan han a khawp a kan zawn nasa mai a. Chu lo leh mak deuh chu ka ti mai mai. A mi chuan mak an ti lo mai thei keimahna mak ka tih kha ni mai a ka tawn ah maw. Hei ka mut hi rawn chhuak leh ta em em mai sumo ka khalh tawh ni chu chuan a kum hi chu sawi ka duh vak lo va tawna. A tul lo e ti mai ang. Aw. Tunlai chhanah. Nia chuan Tunah hian ka passenger te pawh hi an la awm thap a khuah hian. Ka u te nupa an chuang a, Pi Lalchhungi, Pu Rinawma nupui te hi an chuang bawk a ni. Aizawlah thil tih tur tax te ka road tax te chhun ka duh vang khan kan chhuak hma deuh hlek a maw? Chuan Beiduai ngaw kan thleng phei hi nizan chu aw ka hmang a tha lit tuk a ram vak hi la chu Sakhi ka kap dawn ka tia. U chhungi chuanin aw ram vak phawt la chawhnu lamah kan kal mai tur ania sakhi saken ka duh sin male a tia. Nia ka chak lutuk a ka tia. Chuan kan tlan phei ta kha tawngtaina kan thleng kha kawng chhakah hianin ten Pilal chhungi chu Aw, pi chhungi chu tawngtai dawn ta ni. A kan hmang ange tia ka han hawi chho hian kawng chhaka sakhi tla kha ka han hmu ta ni. A tawngtai rei kha ka ti khawp a, ka han meng zauh thin a ka en a, la tla zat zat mai sia. An amen chiah kha zung tur an chhuk tur kha chhuk su chhuk su ka tia ka bek phei ta. Ka tia ka bek phei khanin a bul mai kha veng hlun hliappui veng hlun hi nia. Tah khanin Pu Hming lo te an silai an nei a, Hei pahnih i silai awm em? Ka ti a, Awm e, a mu ka nei tha vak lo va, siam chawk hmuh hnih chu awm ang a ti a, Mi lo pe teh lai chuan sakhi awm a, a ti a, a mu chhe khawp a, a ti a, min pe kha ka tlan phei leh ta, an passenger ho chu an lo awm vek a ni. Kawngpui atang khan kawng chhak hla deuh hlek a mi kha ka tin vang vang mai ka han kah pawp mai a, a mit ko ah hian ka han kap a, thlep hnawk mai a. Umm kan han la ngen tia ka u te ka u chu Thantluanga nia ei Thantluanga an a tlu dawn a mani le pil dan kha tlan daih ni lo maw ka ti a ka hmu chiang alawm a vir nawk a let tawp mai a han hnuk thla ta mai a a han chho khan kan let let a kan va chan leh a Chu ka mang a ka hmuh kha ka sawi kha. Sakhi ka han hmu si kha. Sam rifle ho hin rawn thleng phei a kan hnungah khan. A pum hianin sang thumin min lei tir rawh u an rawn ti a. Ai, keini khanin e ramsa an hral ngai lo tiang a thiang lo a tia ka u khan. Kan phal lo ta. Kan va let lek kan chan char char kan tlan leh ta. Hei han tawng dawn sawi dawn ta ila chu khatiang kha ka hre hnem a ni. Pu Rohlira Ka nupuia pu hi a ram vah nuam ti chi sakap thei lem lo ania ti tawp mai ang. I mang a tha em a tia a mang lam pawn lo ka hman lo ka tih hi chuanin a hrethiam a. Amah hi ram kal ila ka tih chuanin tho zet hian a rawn in ak chhuak tawp mai a. Chu kan chhuk thla ta hmun hlui tlang kan tia kan khaw hnuai hian kan chhuk thla kha mi zui zel a ah silai tawi te hi keng a el bun. Vawiin chu enge kan kang aw tia kan chhuk thla kha ka ngawi reng a ka chhang duh lo va ka zung muang kha lo ding a enge kan kang le tia ka lo le sakhi ten dawn lo ami sakhi chang tur te chuan ka ti. Umm that chu kan nauten rawn kal dawn a sakhi san sawi reng mai ti nghal mai. Aw chuan kan hmun hlui tlangah chuanin hei mual fai mai mai hi ni. Khatia bawng tlatna fai kha sahnu lo awm der mai si lo a kap dawn lo chiang mai vawiin chu ka ti rilru a. Lai hian thu la a fai hi thlir tawp mai la sa chu van neih dawn chuan rawn kal mai ka tia. Kei kha piahah hianin thlanvawng kung tar tawh ro-ah hianin ka thu ni. Ka hmu pha lo chauh tih hian. Ni liam dawn sial kal ni kai tawh tih khanin kan la hmu si lo. Vawiin chu kan va tawng sual chiang ve tih anga tawng te hi pawi khawp mai dik lo ni ka tia. Khatia ka ti zo chiah ka hnung lampang tlang sam hi rawn tliak sawk in ka hria. Ka vain chu ka hnungah khan sakhi chal em em mai hi rawn tla chhuak zal zal mai a, umm hei hi ni maw min pek chu le ka tia ka inher ngam miah lo. Ka che tawh lo ka hnung lam a nih vang khan. Kha kha ka nghak ta reng mai a, a ngaihthat chiah lo aniang zial te kha ka lo zu si ta. An hawi vat vat thin a, min hmu si lo kha tla phei ta. A ral a kai chiah, kawr ruama zuk lut kha ka inher rem a. Khatia ka inher rem kha ka va kap pawp mai a, kawrah khan a tleng thlat a. Pu Rohlira ka pi ami chu rawn tlan phei a, a eng e? A ti a, ka a chal aniang ka ti mai a. Tlan thla kha le, a ni tar chak tawh lo deuh hlek kha ania. A ki ah khanin thlang lam atang khan rawn tlan khalh a, man ta mai. A sakhi kha lo la perh chak ropui mai sia maw? Chheh rawpah khanin a sakhi khan nge nawr thlu a, a phih thlu pawh ka hre lo. A tlu thla ta hawl hawl mai hnawk karah khan. Thlah rawh thlah rawh ka zuk tia a thlah phal tawh bik si lo a. A ka tlan thla khanin a ki a dawm avang khan a tuk khum a khawn theih si lo va. Khatia khawn theih si lo kha e Dawm tlat dawn ni le. A zangah hian kan sat nghek mai ka kham phei zawn a zawi rawih mai ang ka tia. A zangah khanin chem lukun bil deuh mai hian ka sa nghek mai a, a be thawt mai ti khan thlah rawh thlah rawh lek khatin thlah kha a thi zui chu ni mai a thlah hnu kha chuan tukkhumah khan chem bil lam khan kan chhu a. An lawm em em khawp a, ak zo si lo keimah hlir khan ka ak thleng leh a, thaw hah nei deuh te kha nia maw? Aw. Khalai khan maw? Nia kai lo zawh chek chak deuh deuh ka nei mahse i sawi a ngaihnawm a, i thu sawi kal lai lo pawh chah kha thil i tha pawn ka hre lo thin a, mahse zawh chak deuh che ka neih chu kha i hmeichhe hmuh kha i hmu thin tih i hrilh em? Chu chu pawi deuh a awm a maw? Amah pawh hianin a ngaihthlak vaih chuan a hria ang a. Aizawl bazar-ah kan inhmu ta a ni. Kan inhmu kha, e, kal rawh, hei keini chu sumo kha kan nia. Sumi power house chhakah khuan bungrua khan hlang a, kan naute khan, kan passenger te khan an tia Christmas dawn hi nia, anni pawh kha Christmas bazar a rawn kal ve tho an nia. Kan inhmu kha, e lo ka rawh thingpui in ang ka tia kawng chhak vai dawrah khuan thingpui kan in a, e sa te pawh i duh lo mi sathin te i duh em? Ka tia ngai lo, ka hmanhmawh deuh a thian ten min nghak a tia, ka in ang thingpui kan inhmu khat tawh sia ka tia kan in kha. A mak lit tuk a, mal min sawm tu i nia, pawisa te i mamawh em? Ka tia fiam thu khan, ai ngai lo a tia, enge ni a tia, ka manga a dum sut a i lo inthuam hian maw kan thawmawl bulah te sakhi ka kap. Tia engzat nge ka tawh a ti. Sakhi ringawt hi i manga ka hmuh che hianin sawmli chuang ka kap tawh a. Sanghal te, chazuk te ka kap a tih thu kha ka sawi kha. Ngate min rawn thawn ve lo a tia maw? Min rawn thawn ve ta che ka tia. A Aizawl a inawm bawk si lo, pen leh bawk sia ngaihna awm hleinem ka tia. Tah chuanin khatia ka sawi ka chho leh kha Ka mangah hian khatiang khan vawi khat mah ka hmu ta lo reng reng a ni. Kha kha amah khanin min chhiat nge ni dawn a ka sawi kha tha lo ka ti a maw? Khalai vel tak kha eng emaw awm a ka rin vangin kan zawt chak deuh che maw? Aw chu chu lawm. Tunah pawh hian a la dam a mah pawh a ngaithla ve ngaihthlak hun a lo nei nih ngat chuan a nui a zat ve ngawt ka ring a. Inkawng ngaih lutuk kan nia khatianga inngaizawng lam kha kan ni lo va keini chu. A innel em em engkim inban kha kan nia mahse ka mangah khan ka hmu tlat zel mai a. Hei ka hmuh dan pawh hi thil mak deuh bawk mah. Tia ka hmu a ka bul hnai a lo thut a, a min lo nghen set set hi chuanin eng ang pawn va kal ila sa kha hmu mai ila ka silai a tawlh loh pawn ka ti tlan tho tho. Tia ka khawih dawn a, kan hnaih dawn a a lo kalsawn zel hi chuanin kal ila ka fiam thu lo kan huan heng chuk tuah huan ah pawn kal ila ka kap ang ka ti fiam thu thin. Tiang khawp chuanin. Nia mak lutuk kha kha chu kei chu lasi lam a ni lo va. Ka manga ka hmuh hi mihring a nia, amah pawh ka hria. Chutiang khawpa innel chu kan nia. Amah kha va ngaihzawnna thinlung pawh ka nei ni lo. Ka hmuh khanin a dum suta rawn inthuam a, a kalsawn har har hi chuanin ka kap hrim hrim. Kan nu nen hianin kan fu huanah kan kal a, silai ka keng lo va. Zu khai mai mai rawh a ti a, a hnawk mai mai lo mawle ka ti a, zu keng rawh a ti a, ka let thla leh ta ka zuk la tia ka zuk la kha kan chho fu huan fu herna zau deuh mai hi kan nei a, tah khanin a tlungah hian kan zep ang e, silai bo te pawn sawi ka laiin kan thuk ru deuh nge huan mawng lamah kan kal dawn sia ka ti, ka dah kha ruah hi rawn sur ta. E ka farnu ka chhang chhang leh hi tunah khan ka nana an awm a, a kal ve a ni. Mai an te khan sik a. Ruah rawn sur ta thlamah chuan kan chawl a, ka mut chhuak lutuk kha bang hneng hian ka hnar thlawrh thlawrh mai a, an tawng hi chu ka hre vuai vuai tho. Sawlai nu saw a lutuk ruah sur laiin mai an a sik reng mai a an tia. Kan harh kha ek tu maw ka tia, Pu Thanhlira te leipui sirah hianin mai an zam kha saza khan a lo pe ta lo nia. A ding uai uai thin ta maw? Chheh rawp a mi kha. Mihring a nih loh saw, saza nih saw ka tia. Ka silai chu ka han la ka tlan phei ta. Chu ka mangah chuan ka hmu leh tho a ni. Ka mi hmuh a kha. Mahse, ka va veh kha ruah sur riah khan thawm ka hre thei bik si lo a, ka ti tlan ta, e i hawng u, ka han kal leh dawn kha tia, ka kap dawn hrim hrim ka ti, ka han kal leh khanin mak deuh awm chu ka tih tlan tawhna lamah ka chhuk thla kha ko ho te mai hian a lo ding reng mai a, ka va kap kha a ri khut a, a ri thla kha changzawl kawng chung mai hi nia. Ka zuk en kha a thal zawng hian a lo khur chawr chawr mai a. Kan nu chuan ka haw chu i han kap em a ti a, kap e naupang ho sikul an rawn ban chuanin naupang ho nen kan han la dawn nia ka ti a, kan han kal leh ta. Chuan hei Pu Biak chhunga ka u te thenawmah hian a awm a, zirtirtu. Middle school zirtirtu hi nia. Silai te hi a lei a, an tuai hnum peih em em khawp a, mu thei tlar tuar zel mai a. Amah kha chuan inzawng te pakhat pawh hi kap angem aw ka hre lo va chutiang chu nia. A silai khan a tui ve hrim hrim a maw? Kan kap deuh reng mai si kha, i mang that hun chu min sawm ve teh. Silai ka lei a, ah ram vah chu sawi loh sa sa hi ka la chan lo hrim hrim ram ram sa hi tia. E keini ka hnung i zui duh phawt chuan ka rawn sawm ang che ka tia. Ka u te nen hian in insiran an nia. Chuan ah a ni chiah ka hre ta lo va, ka mang kha dik leh ta sia chhunah khan ka chhun mang ti mai ang. Ah khan ka nu hi inah khan a awm a bekang a chhum a. Ka ram kal haw buhfai ka khul zo chu chuan retailer kan nia buhfai ka va khul zo kha ka chau deuh ka mu khan e ka nu tlai lam chu sem lo mai ang ah ram kal lawk ka duh ka ti a aw leh thut thin a hrilh chiang ula in sem dawn loh chuan a ti a a ro kal apiang hrilh mai rawh naktuk zing atangin kan sem mai dawn nia dan a la ni chuang lo bawk a ka ti a ka u te inah chuan ka phei a in pahnihin min lo zui rawh u in duh leh Khutah Saichal kawngah Pu Zachula huan bul rawhawmna khan mei in lo chhem anga tah khan min lo nghak tawp anga silai rik pawn rawn kal suh u ka ti a. Chu chu en laiin rawn thlen thlak hman chuan a tawk a ni mai. Ka chhuk thla ta a ni. Ka kal kha ka sawi ang bawk khan sahnu hi pakhat pawhin ka hmu lo reng reng ka kal kual nasa a ni. Ka beidawng tawh thing awnah hian ka thu a. Silai pawh kha ka thlang deuh hlek ah hian ka dah a. a kung awn bulah khan ka tung a maw? Kha kha sahnu awm si lo kha lei thil hi rawn tla heuh heuh mai ni ko ah khan. Khatia rawn tla ka han en kha sakhipui hianin che lo chang lo hian mi lo en ngar ngar mai a. Khi khi changel hnah ro a ni thei lo ka tia zawi tein ka inti kang chho ta a beng che ka hmu ta a ni. A engpawh ni se dai hnai nia kan en uluk leh hret teng a tlan pawn ka kap hman thawng kha tia. Silai kha chu ka khai ringawt a, thu chung deuh khan maw. Khatia kan ti kha a mei a mei vai kha ka hmu leh ta. Ka han kap kha a kha sakhi kha a che rawng rawng mai a tlan phei tawi te tlan phei bawk kha. Ka tlan chho ta chuan ka han man kha khawng hlum a. Zohmingthanga ania U Lalfali pasal hi kan thlangah khan lo awm ve reng mai a va hrit ngaithla kha. Engei ka a rawn ti a, Le rawn chho rawh ka ti a, tu tih ka la hre lo va. Pu Zohminga chu amah pawh la dam a, a rawn chho kha a, Engei ka a ti a, hei sakhi ka kap a, kal rawh i zawn chho hlauh ang khi ta min nghak a, ka ti e ka duh reng reng lo, kei chu sakhi chang ka ni ve lo ti a, ka dawm bet ta a ni. Chuan a chutia min tel dawn chuan keiman kan ak ange ti ta. Chuan kan ak chho kha Pu Biak chhunga kha chuanin a check a thlak tur kha kawng dunga bah khawr kha kan a rawn thlen a rawn chhuk lam atangin rawn kar thla e ti mai a. Kap lo ta ila chu hrehawm ngawt ang kha pawh khan maw. Bah khawr kha check a mi tur tia lo zung khawng. A lo ring hle tawh sa ni maw. Nia. Khalai khan kan zawt Laklawh leh lawk cheng a, kan zawt leh lawk cheng a. I kha nulai hmuh khan sakhi chang ni lo saza te pawh chu i kap tho a ni maw? E kap sazuk te pawh maw? Aw, khang te kha e chinai sawi khan sakhi deuh kha la ni deuh char char a, sak za kha i rawn sawi tel zauh a. Aw. A sa i kah tur bik ah kha chu a hriat chiah bik lo tihna em ni? Hriat chiah lo maw? Aw. Mahsela hei amah khan intia ka mang a ka hmuh hianin Eh, ka awmna atanga chhuah lama kal leh chhuah lamah ka ka vak mai a. Tin, amah hi a tawl her her hian kalna lam a nei thin ta a ni. Kha kha tlak lama eh zawngah kal ka ding lama kal a ni a tin lo englo ta se tlak lam a nih chuan ka mut dan atang khan tlak lamah ka kal ta thin a. Kha kha chu chuti lamah kal rawh tih lam kha chu ka dawng ni lo khan keimah khan ka rin thu lam kha ka pan ve tawp a ni mai. Ani. Sakhi thi thei lo ve thung aw. Aw, e ngaihnawm dawn tuk chung te chu. A sakhi lam in thlur deuh ngar ngar thin ten. Ni ni e. Sakhi hi upa chuan sahrang an ti ve tlat mai a. Aw. Ramsa dangah hianin ngho nei bawk, ki nei bawk hi lo awm reng reng lo mai a. Sazuk te pawh hi an ki ropui tehlul nen ngho an nei miah lo ania. Sazuk te pawh hi an ki ropui tehlul nen ngho an nei miah lo ania. Hei sanghal te pawh hi ngho sei pui pui mai an nei a, ki an nei leh miah lo va. Chuvang chuan sahrang a sawi hi lo ni ve maw? Upa te hian. Kan fuhuan bulah hianin hnah pawh te ti mai a ka pate hian. A tlan chak khawp mai chang la a ti a. E ngawi rawh ka ti a. Ka sawi ang khan ka mang a ka hmuh lo chuan ka pei lo a ni. Tho si inseh thlawn tir hi ka pei lo va. Ka kal ve nih pawn ka thiante zian ka lu nuam lo te hi ka ti a, kawngah mai ka lo chhem a ka nghak mai zel a. Ka mang a that miau loh kha chuan ka kap chuang lo si lai tlawlh lo leh tlan tho tho ta. Kha kha tum khat chu chumi hnah pawte ka pate hianin kan fuhuan ral leh lamah a nei ve a. A karah khan ngaw hi awm a, zau vak lo tin khat hmun vel tur hi. A rawn phei khanin chulaiah chuan sakhi hnu tam mai thing rah saw tlan a ni tih eng rah nge ka ti hnah pawte ti mai a. Kan kap dawn nia. Ka tia nui chung hian ka pa nui hi za thin a, tiang khan tawng mai mai su upa duh loh ka tih kha tia kan kap lo thei nang mawle rawn kal te chuan kha tia ka pa hi Pathiam thu duh ve deuh tho mai nia. Chuan tlai khat chu pu kan her leh ta a, pu kan her kha ka mut chhuak tuk ka tia zai rem a nia ka han dim en hi. Zai te ka mut chhuak tuk tih an awm lo tia. Muhil rawh, muhil rawh a ti fiam thu khan. Thlamah ka lut kha thlam bang ngheng khanin ka zuk muhil leh ta. Chuan ka chhuak kha hmai ka phih sawk sawk a. Sial sebawng a her kha kan nia. A chawh hun hi chuan zan a hawn hi ngai chiah mai a. Ka pa khan ti tawh lo vang u. Kan haw san anga ten kan chawk anga zingah zel kan thur tawh dawn nia tia. Haw rawh u. Tlai chu sakhi ka rawn hawn dawn. Zaite min rawn hmuak rawh aw ka ti a. Eh awle thim hunah ka rawn chho ang a ti a. Ka han dimen chu zai rem a nia a thi ta maw. Chuan ka va chang ta a ni. Changzawl hi rual rawn sur hum hum mai ka mang a tha si kha. Eh khai ka kap dawn lo khu khu rawn thlen chuanin tawrh chi ni lo a thim dan khu. A tia a ri hum hum mai. Mahsela a hnuaiah khanin Rawngal hmun hi nia ka zuk bih han ri rek kha ka zuk en chu lo ei mawlh mawlh tawh mai a. A zangah hian ka zuk kap ta ruah rawn thlen hlau si khanin. A rang thei ang ber mai khan ka zuang thla, kawrte a lum thla kha ka zuk bawh zui a, a tukumah khan ka chhu zawt zawt a, pu herhna ah chuan ka pu phei ta a ni. A tukuma ka chhutna pawh chu kan khawih khan chem zang lam kha a ka chhutna kha chat phei vek a ni maw? Kut thlak an a awm hle mai. Nia, chuan pu herna zawlah khan ruah chuan min rawn nang ta, ka thu reng ta, a sakhi pawh chu kan mei chhenna hei pu te chu chhuan vak a nih hi. Khami bulah khan kan dah. Mei la nung chhuna kan herna kha ka thai chhuak a, ka ai a, a sur rei sia. Ka va hawi phei leh chu a ke a ke kha ka tawn a. Hei sakhi chu a ke hnung leh ke hma tawn kawpa dar a a nih hi. Han van nei chuan. Khatia ka tawn kha par chu thui hi silai ah nan ka hmang a kha khan ka tawn a. Ka va en chu kel bawng hian lo bawk than mai ni. Tia ka va hawi phei kha. A lu lam kha chu kun ngawih ngawih a lo bawk fel than mai maw. A va mak ve lo bawk leh ka ti kha. Khami kan thing tuah bung kha ban chen vel hi niang chem kha ipte pui ka dam ang ka phawrh lo va. Kha khan a nghawng leh a tukkhum inkar ang khan kan vaw nghek mai a. A let tawp kha a ke hi ti chawr chawr a mai mai chuanin ka ti a. Tlem khan a han hret kha tlan mai loh chuanin khum ka nei chuang lo ka ti a. Pu Herzawl atang chuan ka ak leh ta, ka tlan phei kha hemi kham ko ka ti mai high school chhak ko hi. Ka tlan chhuak chep tih khan na men loh mai hian a leng ta a ni. A leng nasa lutuk kha ka nghat leh ta, ka nghah pawh chuan a leng chuk chuk mai. Kha khan chem kha ka phawrh a, chu phei chuanin a lu kha ka khawng keh vek. A be ti tih kha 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 ti ti vak vak a mi rap deuh reuh a kha tia ka ak leh hreh deuh a ni. Mahse keimah hian sakhi mai mai ka tia hneh deuh khan nge ni ka tia ka khai lawp a ka ak leh ta. Ka tlan leh char char a, ka tlan kha a zia kha dik leh lo ka tia ka khel kha rawn tai leh fawk fawk mai a le dik leh lo tawp mai ka tia tah phei chuan high school hi varanda thui deuh mai a nei a ka keuh pawp a ni keuh tak tak khan ka pai a ni ber ang chu a leng leh nasa si kha tinge ka ti ang aw ka ti a a bul hnai pawh khan ka awm lo piah deuh hlekah khan ka ding a ka chhun reng a light khan ka kap leh dawn che man chu aw ka ti a. A sakhi tawn hlawm reng han kah ngawt kha chu a dik lo ka tia. Ka chem khanin ka khawng leh ta a ni. Chu phei chuanin a kha be ruh pawh kha sawm vek tawh. Khan ka nghak reng kha a nak ka khawih kha chuan a la a la khur der der a nak puar kha maw? A chun chuan nakila pawi tawh lo ang ka tia. Kha kha ka tlan thla leh ta inah Kawta ka thlen pawh chuan a la leng awt awt mai a. Kan naute lo awm khan he sakhi hi a sa tui viau dawn nge dawn lo ka hre lo va, sakhi thi thei lo ka ti tawp mai a ni ka ti a. Kan sawi kha hmeichhia khan an ei tui lo a ni. Paih vek lai mai lawm an ti mai a, a chutiang a hlauhawm a ni lo. A thi sual lak lo a ni ka ti a maw? Khatiang chi kha thil mak bik hi lo tam ve, thil a thi ha a hnuk phei bik hi maw? A va huaisa rem rem ve mawle. A danglam em mai.